hey uang liền à thính cả khua tún mà nghe mình dâu football player ball thiam der ka ti thin ka soi thin kha he kan tong no la troi pi sa bazara chuan ani hian troi pi sa poi puru sang memorial kha champion trophy voi ni alo lak pui to ni he kan hunol la kan lom hle mai chuan uenga tuna khongai khosak zel ni tuna hian longtai thingka tang han longtai a kan sonamo email hi tuna kan player ho hian an mucha ka ngai chan thin hi kan soi bang thei lowa lai troi pui chevel phei mizorama po khati hun lai khan media chakta se ani ai bol thiam han hming lang tur hen om chuang lowa amar chu media lampang la that lo ven nge ani phung tur he a thleng phalo mai mai a helai phe a phei chu kan se lar ani kha no pang pakhat pe chuan a u nula kha u enga hi nei ro pasala nei ro ti hial ni galai tro bi no pang pakhat hian chuan hei hei daminu chuan hei u enga tuna po hian mizo player hi hei enge phaya khel lo tling tak tak kan ti te po hi ball khim khima chun uenga ai ball thiam hi kalam mulo ka te tun thleng hian awang lai khan hu veu la o in ngai enge ro pui hin ti don lu tuka ka te khin ber chu Lionel Messi te Zidane te khati ang level a hang ka da tlat me ni mi zo kan ni a khati hun lai kan soi tong chun media lama chai du kha khan ya bor bor ro ai ten kan lo comment lok tiang ni na dik ta khen soi chu ka du khati hun lai khan enge soi tong khan media lam thani se theng thui lu tuk tur hi ni a hei tunan ueng fiteng sang chiang ni ang Lionel Messi te ne po anin tia chhoranga a ball thiam je hian hu veu la ka du lu to ka kan hu pha hi wan nei kan in tia ani ang hi lo chu le ta se mi zo hi kan duai lo khopang tun din huna po ki kan soi du ni a poi lu tu ka khati hun lai awang lai kha nge kan rama football ho tlin na tak tak he lom lo wa hei a mel hi hu chiang them pu eng lian na pu chang ka u a thing ka so ka ni kan lai sang thop thin ni che ni lo kan nau ni lo kan motor kan to kan pe to lo ole ane tluang thang kal ro ole